Thil mak an hmuh chhuah te. Israel chim lamah chuan nausen tam tak an phumna hmun hi a mak viau mai. Engvanga phum nge an nih hriat a ni mai lova, luipui kianga hmun pakhat Ashkelon-ah chuan nausen ruh tam tak an hmu chhuak tlat mai. Rom hun laia mi tawh kha niin an ngai a, heng nausen te hi tufa nge ni a, engvanga thah nge an ni tih chu tumahin an hre lo. June Sangni pakuaah chuan thil rap awm tak mai an hmu chhuak a, an hmuh chhuahna hmun hi Dorset, England tuipui bul khawlian lo tak Weymouth khuaah a ni. He khuaah hian kawng an laihna lamah lu nei lo ruh 54 leh lu ruh 51 lai an lai chhuak tlat. He hmun hi hmanlai rawm ho kuari niin tunah chuan hman a ni tawh lo. An rin danin heng ruangte hi thiam loh chantir avanga a huhova thah an nih an ring. Indonesia thliarkar pakhat Flores ah chuan Hobbit ruh an hmu chhuak hlawl mai. Kum sang nih pathum kha a ni. A tirah chuan scientist te chuan mihring ruh a nih an ring a. Mihring piangsual lu lian leh taksa tawi tak a nih an ring. Mahse hetiang chiah lu ruh dang an hmuh leh tak avangin mihring ni lovin Hobbit an nih an ring ta zawk a ni. He mihring ruhrel hi a dangdai khawp mai. Kum sang nih pakhatah khan Scotland ramah mummy an hmu chhuak a, he mummy hian rapthlakna deuh mai a nei tlat. He mummy hi mi pakhat ruhrel a ni lo, mi hran hran taksa bung an zawm khawm a ni tlat mai. Kum 1987 ah khan French archaeology te chuan New Zealand tlang pakhat, Mauna Uenah chuan hna an thawk a, puk pakhatah chuan dinosaur ke ang deuh an hmu hlawl. He ke hi a len bakah a vun leh tihrawl pawh a la awm vek mai. Vawn that a la nih em avangin hmanlai ramsa ke a nih an ring miah lo hial. An zir zuinah chuan he ke hi kum 33 laia upa niin hmanlai sava lian Mobat ke a lo ni reng mai. Kum 1994 ah khan Spain rama puk pakhatah chuan lunghriam hmangtu hmanlai mite ruh 12 lai an hmu chhuak a. Heng ruh hi kum 10,500 a upa niin he chhungkuaah hian naupang pathum, tleirawl, rawl thar pathum leh puitling paruk an ni. Zirchian zelnaah chuan he chhungkua te hian pawl dang thatin an sa an ei a ni tih an hmu chhuak a. An ni eitute hian an ruh leh lu ruh te hi an chhuang a, an thling, lei leh thluak te an ei a ni awm e. Kum 1015 ah khan French chhim lam Bargame-ah chuan mi pasarih ruhrel hai chhuah an ni a, an hai chhuahna khur hi a bial. Mithiamte sawi danin heng ruhte hi mipa pahnih, hmeichhe pakhat leh naupang pali niin tu emaw ten suamin emaw insualin an tihlum ta niin an ring. Mithi bante hi thlawn vek an ni a, an kut ke te chu indona lawmman atana laksak an niin an ring. Nupa pakhat chuan thlasik chhunga an tawmnawmna tur inthar an lei a, an in hi kum 1009 ah khan leiin Idaho hmunah a awm. Mahse he chhungkua hi he inah hian an awm rei lo kher mai. Inah chuan rul sang chuang a lo awm mur mur mai a ni. An rin danin he in hi thlasika rul te an tawmkhawmna atana an sak a nih an ring hial. Lund University, Sweden-a researcher pakhat chuan Bishop puithiam an zalhna kuang chu a endik a. He Scandinavia puithiam kuang hi CT scan-a an han enchian hnuah chuan thil mak tak mai an hmu chhuak ta tlat. He puithiam ke bulah hian nausen ruang a lo awm ve reng mai. He nausen hi puithiam laichin hnai a nih an ring a, thenkhat chuan nupa kara piang lo nausen a ni ang a, a thih tak si ah chuan pangai taka phum an duh ve si a nih an ring thung. Damna dil, Pamukkale, He hmun nawm mel tak hi Turkey ramah a awm a, helai hmunah hian tharmar pu lawmin terrace ang maiin an inchhawr dawh thliah thliah mai a ni. Helai hmuna tui lo chik chhuak te hi an lum tha em em a, mi tam tak he hmunah hian an kal thin. He hot spring hi a tui a pawl ram mai a, lungawm te lah a var sar mai bawk. Pamukkale awmzia hi. Cotton Castle tihna a ni. He hmuna carbonate mineral awm te hian kum sang tam tak chhungin dil te pool var nalh tak mai an siam chho va. Pamukkale hi an pan nasat chhan chu a tuilum nuam tak leh hmun mawi tak mai piah lamah he tui hian tihdam theihna a nei niin an ngai a. Helai hmun awmna hi a langsar em em hran lo va, Denizli province-a tlangkara inzep ni awm tak a ni. Denizli khua atang hian KM 14 a hla a ni bawk. He hmun hian thawnthu a keng tel a. Pamukkale bula khaw pakhatah hian hmeichhe naupang a awm a, a hmelchhe ve hle bawk. A hmelchhiat em avangin tumah a bulah an awm duh lo va. A beidawngin a khawhar em avangin mahni intihhlum mai a duh ta. Intihhlum tumin tuikawh thla sang ber atangin a zuang thla a. Mahse thi lovin Pamukkale dil te zinga pakhatah chuan a tla hlauh. He dil te a thil tih theihna awm te chuan A lungngaihna la bovin a lo hmeltha ta viau mai a ni. Dilte atanga a chhuah hnuah chuan Dennis Lee lal chuan a lo hmu a, hmeltha a ti em avangin inneihpuiah a sawm ta tawp a. An inneih a, hlim takin an cheng dun ta a ni. Turkey mipuite sawi dan leh ngaihdan chuan He dilte a inbual hian natna tam tak a tidam thei. Chuvangin Pamukkale hi hmanlai atang tawhin spa resort hlun tak a lo ni reng tawh. Aigupta lalnu Cleopatra pawh kha he dilte ah hian a lo inbual tawh niin an sawi. He hmun hi hmanlai hmun mak danglam leh mawi tak takin an hual bawk a. Helai hmun tlawhtute tan pawh hian tlawh pah tur a tam viau a ni awm e. He dil te chung lawkah hian hmanlai Greek khawpui lar Hierapolis pawh a awm bawk. Kum zabi pahnihna hun lai atang khan he khawpui hi spa ah an lo siam tawh thung a. He hmuna tuite hi doctor te chuan damlo te enkawlna atan an lo hmang tawh thin. A kiangah hian Temple of Apollo pawh awmin Rom hovin an siam dil te pawh a awm bawk. Helai hmunah hian lunghriam te pawh tlem azawng a awm ve tho va, fimkhur lo deuha kal erawh a finthlak lo ang. Khawvel a dil Alber, Dead Sea, He tuipui hi a lar hle a, hre lo pawh kan tam tawh vakin a rinawm loh. A hmingah hian Sea tih ni mah se, Dil lian tak a ni zawk a, tui chen thiam lo tan pawh buaina tur a awm lo, a pilh theih tlat lo a ni. He dilah hian chi a tam em em mai a, mineral dang te pawh an awm bawk. He dil hi Jordan leh Israel inrihna hmun a awm a, he dila tuite hi tui finriat let sawma al an ni a, tui chhungah hian men tum ta ila mit a thip duh viau dawn a ni. He hmun hi thlasik lai November leh December thla ah tlawh a thlanawm ber awm e. He dil hi Jordan leh Israel inrihna a awm a ni a, algae leh microorganism tih loh chu thil nung dang an awm lo hul hual a ni. Jordan lui atangin tui hi Dead Sea ah hian an luang lut a, luan chhuahna tur an hmuh leh tak si lovah chuan van lam panin tui hu ah an chang ta thin a, he hmun sa leh lum tak maiin Tui a hip chhoh takah chuan he dil a mineral leh chi awm te hi an lo pungkhawm ta a, a nihna takah phei chuan he dil ah hian ton billion 37 zet hi chi an awm. Dead Sea hi a al em avang hian Salt Sea tih pawhin an sawi tho thin. Chi leh mineral dang a tam avang hian tihdam theihna mak tak mai a nei a, he dil tui hian vun lama harsatna nei te a pui thei an ti tlat. Tourist ten an pan ruih ruih mai a, khawvela spa lian ber an ti hial a ni. A bul velah hian spa leh hotel te pawh an ding thluah mai bawk a. Hmanlai, BC 37 atanga BC paliin a roreltu Lal Heroda pawh khan he dil kamah hian health spa a lo sa nghe nghe. An sawi danin Cleopatra pawh khan he dil hi a ngaina hle a, a hmang tangkai viau bawk. He dil hi khawvela hmun hniam ber a ni a, sea level hnuai lam meter 423 ah a awm. He dil a nilum aia thawmhnaw ha mang lova inpho hi hmun dang aiin sunburn neih a har bik a ni an ti tlat. Hei hi a chhan ber chu a awmna a hniam lutuk vang hian ni atanga rawn kal UV ray te chu an inthlit fim tawh bik vang a ni awm e. Thil ngaihnawm lo deuh chu he dil hi kum tinin meter khat aia tam hretin a kam hret hret tlat mai. A chhan ber chu mihringin he dila tuite hi thil dang sak nan an lak pen vang a ni ber. Amaherawhchu, kum 2015 khan Israel leh Jordan te chuan inremna ziakin he dil tui te hi a hma aia tam chhung khah leh an tum. He dil hian tiau lung leh asphalt lung te a rawn phuh chhuak ve thin a. Hmanlai Aigupta mite chu mithi tawh mami a siamna atan an hmang thin. Kum 1947 ah khan Helai hmunah hian Dead Sea Scroll an tih chu an hmu chhuak hlauh mai. Kamran hmun chhe tawh tak phuk 11 lai atangin heng lehkha zial hlui tawh tak tak te hi an hmu chhuak bawk a ni.